chuak movie recap video tharnen kalo lom le veka cheu tun tuma chuan the real evidence movie recap kan thlir ho le don ani movie bulin chana chuan office chung hi haron langa na thokte chu anma ni laptop theu khoi chuanin an boi hlom hle tlangwal pakhat termit vo zona chu haron langa ama po chu laptop ma tho in a na chu a thok ve me kani zona chuan a hmalam banga chuan thilmak deuh mei chu a hmua a thil mu chu ama ngei po chuan makati in a oilo hle ani a chang le a laptop chu mela a chang le a hmalam pangbang chu a mel le zeu zeu thin bok maktak main laptop a pointer chuanin a laptop screen pi a thlengin a om hun chu a son the ani ti chu sia in chu a thil mu chu a ring theilo hlea laptop touch pata akut anti chete chuan pointer chu banga chuan a in son zela chutiang thila mu chuan anuya za in a phur hle nge ni khovel tak taka magic mang the anga chuan a in ngaya laptop a pointer chuan thingpui in an nau chu antina an click nak chuan nau chu atlungal topa a chunga thingpui ompo abuak pha vek bokani a tho puite chuanin a thil ti nok chu ron ngai venin an ron chiaw awa zona chuanin a thian te hena chuan thu pha zoin a do kan ti balte chu atifai ngal sok sok bok a thil tia a hlotlin nu chuan thil dang ti tur chu adap kwal le a do kana le kha chu muin chu le kha a en china kalpui le chu atum le ta pointer chu le kha chuan an tin le a ti chuan a thil in ziak te chu ti dang lam thein chu le kha in ziak chu a office kal tlaya wanga a faina ngai tur thu in ziana ania chu hunrem changa mangin thu in ziak te chu ti dang lamin chu le kha chuan an boss chu mini khwalo takani thu le an boss chuan a hlo atanga zangna domna poisa chu thatin ama ape ka ngai thu chu aziak ta zoka chu le kha chu kengin anui ta chiam maya a tho pui dang te po chuanin an lo thlir thu bok a hria chuatak chu aril ruwa chuanin mani na chau ngai tu a thok thin te chuanin engtin nge anui na chan chuan hria theng ti in angai tu a thil ti tumte a zo fel nu chuan lekha chu enin anui de varvara chumi nu chuan a laptop chu keng chuakin thui po akal ma chuan meicha mel thatak an office a thok ve pakhat chu a mu fu ta hlo maya dokana chuan na thok ang tak chuan a om der vela ma se ani na taka chuan nula chu a thliru rengani laptop a pointer chuan nula dokan lam chu an tin le a nula chu a chhei boi tan ta ni nula chuanin a thil ton chu hrethiam lo hlein a thut mun chu a tho san ta deya tuna chuan mi pa ngai ve mai chuanin thil ti theina anei hnuwa tang chuanin mi poi a khoi ta zeu zeu mai office atang chuan chuak le in a thian pa mai kala chuanin nula pahni te hi alo ti pui meka zona chuan mai kala chu kawin office chunga kal turin a shila a thil ti theina mu chhuwa thar chu a thian pa hna chuan shil hriat ve atumani an hmaloka northern credit bank ti chu anwai re ta veka chulai mun veka chuan north cloud bastard tin azia sak dei bok hnoilama kar in pak chu a thian pa hna chuan engtin nge kan ti ang ti na zota ma se zona chuanin thil engamoti tumsa chu anei ani ti chuan kar chu ati song te ta chiam maya in om lem na motor lem te po ang zok hialani mai kala chuanin a thil mu chu makati in a lom hlea chu tiang ani taka chuan khovel tak taka rualin thil tam takati thei chu aring ani chuti rual chuan teleportation khola tan po man thei ani ngal chu aringa a thian pa thu soi chu a hriatin a phudeu zoka mai kala chuan arwa manna chu shilin benka chuan kalduna an manager chu wawa poisa chu lak chhuwa sak turin asoma poisa chu la chuakin a building po hi kan ti chevek donem ni ti chuan an manager po hianin tu ma hne na engthil ma soi thei to lawanga ti na shila ma se zona chuanin chu tianga ti chu tha in a shelovani karan ti te sak tak pa khanin a motor chu alo ngai ven meka noilam chu enin a kar ngai mai note in omlem na kar ang le kalo ni ti a hriat chuanin makati in a phudeu zoka mai kala chuan an pahnia an tang dun ani chuan thil eng po an ti theizel chu aringa mai kala chuan an thil tia chuan top san du na tongkam pakhat ma chhuwa ngai lawani midang te chu an thu zom tura an ti lui thei te chu in ringin zon chuan mai kala tum dan le athu soya hriat nu chuanin a pointer chu a thian pa a chuan a tin ta a mai kala chuanin alo ngai poimo sak lo hle midangin a laptop chu an lo khoi pala
an ma ni chu pointer an tin tira ni chuan an pani chu delete ve thei reng an ni thu chu alo soya ti chuan boina zong zong chu chin felin om don ani an rama si pe om te remove dan tur chung chang chu soi le in a thu soi du dan mang te chu zona chuanin a shiatin a phudeu zoka a thian pa chu nasataka mi poi khoi tu bom ni mai anga suan anga yani a thian pa chuan a ban chu phar ka ngen control x button chu a metta a chumi hnu chuan frame ina a hual khung ve lo a ban chu bungin leilama chuan ata thla a car chunga chuan ari thladota car siren churon riral ralin midang te chuan pungkhom nga lui luya zon chuanin thil thleng chu khap lo hianin a en ve renga ril rufim aput le tak hnu chuan midang te chuanin inchung lam chu hoi chawin zona chu an ron en thupa police phone dan tur chung chang chu an rel ani jela atan mei chu hlawin aril ru abuain amang ang hlea chumi awang chuan a laptop chu hong le in hnuailama mi te omna chin zong chu select le in chulai borvel chu a delete le tamaka an zawai chuan an bau ta vekani man mo takin zon chuan building chu a chu asan ngal wata hmalam le hnunglam chu enin a hoiton seka alam pana karon tlan chu muin aban chu alo phar ka nga car chu a zona chuan loading in zon chuan motor khaltu pa hena chuan gremlin lama man mo taka kalangai thu chu ashila ma se driver chuanin angen na chulo nar sakin traffic jam ta na du lo thu chu alo shilani driver hena chuan poisa tamzo ka pek bel cha mei tur thu te chu ashil tela ma se chu ti chung po chuanin driver chuanin zona tumram lampana phur chu adu ta chuang lova ti chuan akal santani thinrim takin a laptop chu an hong le a ma se car chu alo kal liam le man to si lung oi lo zet hian palam pan chuan a kal le ta a chuti lai chuan a hma a pointer lian tak churon langin zona chuan a hlau hle a hnunglam an en thin ma se thilpa ngai lo thleng a om box si lova hello guys, this is my love, my sweetheart, my everything. lau thong tak chuan hmalama chuan an kal le deta ama tak chuan pointer chu a in tin taran mai van lam chu hoin an en chawa voi khat me zewa zona chu apuak dar ta veka ti chuan pointer chu me son ani le ta a ti chuan the real evidence laptop ti movie chu a top ta ni la midmeng moi tlat zanin chu chandai tlai ne midmeng moi tlat midmeng po lelampang oi no lelampang mangkur chanchu